recap asoi dan chuan ipa in aron tir ni om takani atia lalngovichu apudeu zoka thingkungin hena chuan ngoiro cho e khama kaloleng ton nia atikathuaya thingkungi po chu a ho vele ngala pasal tha kabliana pasal tha te sul nu bung som palina ziak tu zesilal rempuya pachuau cheer tu elkea zote lalngovin in athen chuan apasal chuan ivarei thei em ve tlangwal izuktom puite anilo mo choi siam thuairo alo tivin tur tuara lalngovi chuan ngoi rengin choi chu asiam zui ngal sok soka anu le pate in chunga kha chuan an duat theite lul nen mo cho anei kham chuan mun mavel chu ati fel sok soka apasal hena chuan ka chuak lok don ania tile manmo taka chua chu arwal ngala kung lian anu chu a ang zui ngal bora lalngovi ero chuan chete ma in angai ven zui lo thingkungi te in lam chu apan ngal nal nala apa chuan tunge aron tirang o ti in angai tu pa neu newa apasal mi zia chu a han ngai tu leta arin alo anglo kher maya musit tak taka tongkhum a ching bok nen apasala chung te la in antidu da em boxi anu le pa te kianga hole achak ngoi ngoi mayani thingkungi te in azuk thlenga in chunga chuan alut ngal vata arin lok tak maya kabliana mel a han muthut mai chu aphu chiang kher mai kabliana po aphu ve soka lalngoi mel dang lam to ziale a cher to dan em chu mak atiani nula mel thatak thin kha abor chorin atlak buam maya an kho nula mel tha lalngovi kha ani talowemo ati man hialani kabliana chuan idam mo ngovi a hantia lalngovi chuan chan a hantuma ma se a chang thei tatlo a meiche rilru no aron chuak thuta amit tui aron farta zunga kabliana chuan mak atingei mai ngovi engti ziange nita enga tinge ita tak mai ti pa in a han pan hnaya lalngovi chuan alo bo roka kabliana oma chuan a hmai phumin a tap khur tangat ngata saimani te nu fa chuan mak ti deuh tak chung hian an lo thlir ve renga lalngovi om dan chu an hriat thiam pui kher mai nakina chuan lalngovi po a in sum ve theita a kabliana hena chuan min hre thiam ro o kan muthut chekha ka in sum zo thlot lo ani e kanu le pate an dammo a han ti chuak thei rama kabliana chuan an dam lai takani e ngovi inu le paten an ngai tu khop che sin ipa in thu min cha a I ho du ani phot chuan karualin I ho veng hal don nia atia lalngovi chuan kan khuwa ka chua sana tangkhan ka hlimna zong zong chu lak bowin a oma salang chawa en kolmai kani kanu le pate kianga ho le tur hian englai po in ka ril ru hi a in pe renga sin lungche oka takmai hian a hanti a kapliana chuan ani chuan min zui ho veng hal mai don nia I thuam te ero nidanga kan lalamai niang chu ati a lalngovi po chuan ni e ka kirle mai zongin ka pasalin chua min phalsak to lo rewange ti pa in thingkungi te lam chu a han hoya thingkungin hena chuan thingboi in chunga kalom tak takani kan kholama ron pemve dai ta cheu ati a thingkungi chuan a pempo kan la ron pem lowang ti po asoi thei lawani hi engpo ni se dam takin in khuwa I han thleng le donia I pasalin aron ko le che ani po in hodu to hau suang che ati a lalngovi po chuan ni e ka kirle to hau lawang a han ti sapa
fe re san hun om vela ka bliana te chuan khuwa chu an chua sana man mo ru tak chungin an kholam pan chuan an kalta wanga atuk zanria chum hun om vela chuan khuwa chu an lut lol mai lal ngovi po athamuang sotin a hlim sar to mai zoi muangin an in lampan chuan an kal nek neka kholaya an mi to te chuan makti om tak hian an lo en hu hloma atua ma chuan ka bliana mei chekal pui chu an khonula mel tha lal ngovi kha ani ang ti rin ngai na reng an hrehlom lo mai kar lova lal ngovi te chuan an in chu an thleng thuaya lal ngovi chuan pona tangin kanu ti le in chunga tlan lu arwala lal ngovi nu chu hluni po aron tlan chuak thuaya kongka a chuan an nu fa in an in tok chota chuo hluni chuan a fanu chu a en tlok tloka ka reimo boite kalal ngovi kha ini tanange email avadang to ve ti pa in a fanu chu aku avong vonga lal ngovi po chuan anu tang chu belin atap zoya chuo kungan a fanu mel a han muzet chu a ril ruana in a thin po arim nge mai engma pheizong a soi chuak lem lo ma se a mel tur khup mai le in se ru na saddana chuan a thin chu arim hle ti hai rual ani om leve chuo kunga chuan ka bliana chu lom thu hril pa in a han kalna chanchin vel te chu a han zot liam luama ka bliana po in a hriat ang chu a hril ve ta veka tin saimani te nu fa chung chang po a hrila an khuwa a ron pe man du thu le an lalpa hne na lo soi sak turin a han ngen ngal boka chuo kunga po chuan a tha e kan lalpa ka lo hrilanga a rem ti ngei po ka be se e atia ka bliana chuan ha zu te azuk nu in a in lampanin a ho vele ta hria chuo kunga ero chuan a fanu chu thil om zia engkim a han zota lalngovi chuan a pasala chung ten an mu sit dan le an ti du da zia te na engkim an tho tir dan te le sal ang leka an en dan te chu zep nei mi alavin a han soi ta veka chuo kunga chuan du kan lo thlang sual dewani mo fa em in la nei man lo chu ati zia lawani chu naktu ka palai ka han tiranga sum kan chhuwa don ania atita a rei vak lo hnuwa lal in lampan chuan a chuk zui tang hala ka pliana ero a chaw boka in a thlen hnu loka chuan a muha dam wanga a mitthla a chuan thingkung hmel a ron lang iara ala hriat ngai lo lung len na chuan a ron tuam velin kho har na chuan a ron chen chila mal ngoya in hriat na nein a lung chu a leng ta em mai ani heti lai hian chuo kunga po in an lalpa hne na a fanu a hruai let le dan te chu hrilin thinglian khuwa atanga mei thai nu fa ron pe man du thu te po chu a hril ngal boka lalkunga chuan chutia ka khuwa le tuya an om du phota hnu ron pe mol ro se a lo ti ol sam ta chuo kunga po alom kher mai lal ina chuan re om lovin a ho vele ta thuaya ina alut koi zoka chumi hnuwa kabliana in kal turin a chuak zui tanghala kabliana lal ngovi pa mel a han mu chuan hlim mel tak hian a lo chhona lal ngovi pa chuan liana I thumin cha kha kan lalpa hne na ka hrila ani po a lo in hong khop maya an du hun huna an ron pem thlayang ati khamo a han ti a kabliana chuan chuti ani zongin naktuk lama han hruai turani chu ati tharoka chokunga chu anui de var kabliana hne na chuan avaman mo thak kom vut ve o nge ni thildang a omzok ni a han ti a kabliana chuan I pakung nang ini boka ka hril vek mayang che saimani chuan fanu nula thingkungi anaya chu nula chuan karil ru alu khat ne hle ani min du ve ani ngat chuan
nupuya nei mai po kan hial love an nu fa in kabula an khosato mai donani ati a job ku nga chuan chu zong a man mo thak bokani chumole nang mewin nupui nei lamte I han ngai tu tak ni ngoi takro thil har sa ani lo to pang atul ang chu keiman ka ngai tu avek bokdon nia ati ta suwa kapliana po chuan ni e nang lo chu hanrin chan tu po ka nei lo hi mo simon etinu fa chu in lama in khat si se apoi lawang chu mo a han ti a chu ku nga chuan ni e ron in ngat mol ro se taka chutia thinglian khuwa han kal le te itum tak sia chuan I rualin lamkal tirve ngal mai tha in ka sia ka fanu hi sum chua sak ka duani engamo buena te a ompal thu hla a nang itel ve chuan a thamuan thak thina nia I tlom ngai le mai aniang chu atia ka bliana po chuan chu zong eng thamma ani lo chu ka ti ve tu re ngalom ani le tu te nge kal ve tur chu niang ti in azot zui ngala chu ku nga chuan phunza male thang kola an ni anga midang chu idu le I thiante I som mai donem niang atia ka bliana po chuan ole lai bele sadliana ka somanga atok viawin ka ringe ani chuan naktuk zinga chu kan tummai aniang chu atia chu ku nga po chuan ni e nang man thai ti dan ani mai e ani le khoinge thang kolate in lama ka wachuang kai ve photange atia ka bliana po chuan keipo in ka thiante ka waso mange alo ti ve thuaya an kal tumna lam ve pan chuan an then taria ka bliana chu lai be te ina chuan avakala ma se amu tumber lai be chu alo ramwak tai maya sadliana te in lama akal le ta thunga avan nei siamin sadliana chu alo om hlau maya ka bliana chuan thinglian khuwa a kalpuya asom hala an kalchan tur te po asil ngal vek boka sadliana po chu alo phur hle maya an ruala kalve chu ol sam takin alo remti maya zanlama lai be te nena soi ho le turin ka bliana chuna kal san taria hetiang ani mek lai hian do phunga te po in vahla lunglen tlang lama chua an lo tum ve chia mai sia ka bliana le thang kolala chu an ruala kal ve turin lalpa ber chuan a ruat mau mai si ka bliana ti ngai na hrelo chu chuo kunga te in lama chuan akal tangota ani chuo kunga berla chuan hanti vak ngai na hrebi khek lo le ka bliana hena chuan I man mo ri lo mai te angkati lal thu anga om hi a thaberania a tulani le midang po kalau tir mai aniang chu ka fanu chungchang chu da tha in simon etinu fai ro chu lo han hruai tir ka tum don nia a lo ti bo bawa ka bliana po chuan ni e nangin tha iti dan ani mai e ka thian te po in an lo han hruai thei lutukin ka ringe ati ve tangota chuo ku ngatina chuan reipom lovin a thian te muturin zolbuk lama chuan a chuak zui le ta thuaya zolbuk a handu chuan lai be chuan alo ko sang thuaya ka bliana hena chuan vo in lama I lo leng ti ka lo sia a enge thil poimo om time ni ti in alo zot ngal chota ka bliana chuan thil om sia eng kim mai chu a hril fai takela lai be chu a phur ngei mai a thian pa dara ben thak pa in chu nupui nei na changte I lo hre to ni mo nang meu ti dung leng thei tu cha chu mu ka chak to kher mai ti pa in anui vurvura chuta thu tak deuh zok hian ole kan lalpa du ang chuan han om phot mai la ipizon tur ta chu kalo han hruayanga ani mai alom iril ru ti ha du reng su a han ti zui ve zata ka bliana po chuan ka thian pai ni a ka tel lo po in engkim fel takin in han ti theyang ti ka ringe ole naktuk zinga in chuakanga naktip vela chuan in thleng thei mai in ka ring han phim khurvia wang cheu ti in
Simon ite in omna le an che dan tur eng kim mai chu a hril pa nga la lai be chuan eng kim fel taka ti kan lo tum don nia iron hole me chuan a ril ru po kan lo min zan to ang chu ti pa in anui hak haka ka bliana po chu zawak lo chungin anui ve var vara nula rim turin an chuak dun ve ta a vahla lung len tlang lama chuan zan hni lai an riak to a an kho zuan tur chuan an lung po adum tlang hlom kher mai tui na ni se a tha em maya an ar paken la chu a khuang du em mai bok si a pi le pu ten pui thu na le thiang lo ang hia la an lo ngai thing lu bul zong lu ru ro lei ruang tuam ti ang reng la mu tu ra om hek lo ral laka po him hle tu rangai ani baka aram lei lung chu bu le balin angei hle in an ringani do phunga chuan alung oi thak le mai karin ang chi ani mang kan chal ngam to e a han ti char chara chumini chuan lal in sakna tur le zolbuk sakna tur te lal mual kil tur upaho in omna tur lai thlengin an enfia ta veka engkim anti fel nu chuan an hole tawang wanga lai be te po in har satna em nei lovin siami te nu fa chu an han hruai thei maya chu ku nga chuan Simon ni te nu fa chu alo mi khwala lal ngovi te nen an lo in hmel hriat to boka Simon ni te nu fa po an thla amuang huai mai engkim a fel vek do ne mo anti lain an lalpa ber chuan khol kham a siam tatlat mai le chingku ngi ber chu lal in lama om turin ati tamau maya choku nga takpo in a hre thiam lovin an lalpa hna chuan engwanga chingku ngi chu ompui du tatlat nge ani ti azot ta chot maya lalku nga chuan i hria tangin kanopui hian fa min hrin sak thei lova chingku ngi hi mei atan ka du ani anu hi chu i du le i ompuyanga chingku ngi ero hi chu ka hna a om thungang ati bur maya choku nga ril ru chu abuai map mai le ka blianan chingku ngi adu zia le nupuya nei nge tum thu te chu a han soya ma se lal ku nga chuan lal kania ka tu chu ka nei mai turani nam chomakara mei thai fa mai main kanu lahi min chu puyang bo ti in athin arim ta hlur maya choku nga po in thudang a soi sui ngam talo rilru ipik teu chungin lal in chu a chu san tan ha na a ka blian hne na engtin nge a soita kang le ka blian te po in dam takin khuwa an ron thleng le to a chingkungi hmel mu chak tak chungin an thlen zan la chuan choku nga te in lam chu apan nga la ma se a be sei lo tak mai thil chuan a deng ta jok si pasal tha ni a lal le khotlang tan chuan ui hau lovin anun na po athap ngam nge yang ma se a hmangai chun chutia an lalpa in a han chu sakringot mai chu a hre thiam thei ta bik lawani choku nga bula chuan ti hian a han ti a lal le khotlang tan ka thei tok ka lo chu ve to thina mei thai fa mai ma ni ila chuti taka mu sit tur zong kani bik lave hetiang ani don ai chuan ka pem jok mai talong ati ve tange nge a choku nga po in ni e rem han ruat dan tur po ka setalove iti ti in ti mai te khai kei po in pem dai mayania ka du rum ni ati a ka bliana chuan ni e lalmi le sa kani ve bok si lo mang an lai chawa ka pasal tha min ti tu tan hian rin om reng bik hi ka babik love a mingin kapu in min la dam pui ve a an hnen lam chu ka pan mai aniang chu Simon itinu fa hi ka hruai ngal mai lo chuan ti in athil ti tum dan chu a han soya choku nga po in nialna ka nei lawa che irem ruat na chu tha ka ti e ama ero chu thiantal hruaila tin ram chuak tur ni om taka in kalpo atha ang alanga pawin engma tilola chingkungin hena engkim kalau hrilange atia
kap lian a chuan naktuk lama chu ngal mai ka du e chuti lo zong har sat na dangin min tlak buk le reu reu siang e ti in a man mo thu te chu a han soi nga la chu ku nga po in ni e tha iti dan ani mai e ani le lal in lama chuan ka han chuang kai te pawaniang chu ti pa in a tho trui trui a lal in lam pan tur chuan a chuak zui ta nga la kap lian a chuan Simon in hena chuan a thil tum te chu a han hril zung zunga naktuk zinga kan chuakanga kapu te kholam kan pandon nia engpo ni se nangma nge in irem ti le ti lo ka hrema sadu e a han ti chuan Simon ni chuan rem ti te reng mai e lal mai tan chuan ka fanu hi ka phalbi kleinen ni e arang thei ang pera kan che thuai lo zong in ka fanu hi alo khoi cheman pal reu rewange atia chu thu zet chuan kap lian a thin ati al phat mai le rum shek shok tak mai in alo khoi cheman ani vai chuan alu kalange yang ati chang tarat mai le zulbuk pa sara chuan kap lian a le a thian te pani lai be le sap lian a te chu khun khan takin an ti ti a kap lian a chuan chu tiang chu thil om dan ani taksia chuan chingkungi le anu hi kapu te kholama katlan pui mai angai don ani nangni ka thian te pani kong eng kima karin ngamin ni a kapu te khuwa thlengin min han thla mai aniang chu ati char chara lai be chuan azia lo hle mai taka hlim takin mo kan lo mang chuti na kalain kan lalpa po chu ati om lo khop mai engpo ni se irem ruat dan anga kal chu tha ka ti e alo tivara sat lian a po in a tha lom mishing ril ru hi zong ngai tu phak bak ani ngai e nang ber ipem dai si chuan khothar po kai ma ila avanuam don chuang lo em i ruala ron pe ve dai mayania ka du rum ni ti pa in avai bel chu a han fo pro kroka lai be po chuan ni e ipu te kholama chuan kan laron pen ve thut mai thayani a han ti a ngoi takro kan lalpa hi ala inchir emang ati a ti chuan ma ni inlam thewa ho in atuk lama an momo tur thil tul ang chu an boi pui ngal zunga zolbu ka po riak lovin kapliana te ina chuan an riak khom tang heng he a chingkungi po chuakung an thil omzia engkim a hril lok to awangin chumi zan chuan a thei angin alo in bua sei ve mala aril ru a hel holin chumi zan phei chuan chin khat te po a ching om love zingkhuwa alo vara kabliana te chu ram chuak tur ni om takin silai nen ko chu lampan chuan anin zui thama an kaldonin pulu ta te hena thil omzia a hril veka abung ronai ang tele aran vul lai te chu pulu ta te kuta chuan an hnu chia tange nge a pulu ta meu po in soitur a hai cham nge mai rilruna tak chungin kabliana te chu a thlir zui vonga tuk thuan an e kham vele chingkungi te po thingphur tur ni om takin em nen an chuak zui ve hala lalngovile Simon te nen chuan dailam panin anin zui chuak hala chokunga chuan an kal tur chu tha in dam takin ule kan la in mule thuai don ania khuanun veng che uro se a han ti sapa Simon po chuan nangni po lo dam ula ni e kan la in mule emang dam takin le atia ramlam pan chuan an chuak zui ta hala kabliana ten an lo nga na lampan chuan chak takin an kal sok soka reilo te a kabliana te om na chu an thleng ve thuaya ti chuan zopui kholam panin chak takin an kal nga la lalngovile chingkungi te chu in ku vongin lalngovi chuan ka thian dam takin in kaldonia kan damanga kan la in mule emang chumo a han ti a chingkungi po chuan ni e kan la in mule ngei tura ngai la nangpo lodam molang che ative sapa in ngai tak chungin an in then atul ta si
Simon ite nu fa an tlan bo wani ti a han hriat chu meu chuan lalkunga chu a thin rimin a ang tun tu na an ma ni zui turin tlangwal enge moza ta tir zui nga la a thin rim chu a thu tum bur maya khonbol upate me upo in soi turan thelo an lalpa chu an thlir thup ringot mayani kablian ate ero khachuan thui tak an lo thleng man reng to a len pui khoram chin po an pel dai to nge nge ani ama ero chu an kalna tur hi a hlat tham ema wangin konglaka zan enge mozat chu an ri ero angai mel tho mai hei hi serengin kablian apo in a man mo pui du lutuk lova chuti ani lo zongin konglaka meiche hruai te hi an chau che mayang ti a hlau dewani Simon itenu fa zui tura lalin atir tlangwal ho chu hlo chamin an ron let le tangot maya an lalpa mel chu mu an hre tlanghlom em ema an mulo ngam chi bok si lo thin phudup dup chungin lal hena chuan an hlo cham tu chu an thlen tange nge a lalkunga la chuan thin rim tak mai hian mei che pan hi ilek po in phak lowamo in vanep zel zu hlom ve in mel po ka mutui nek love chuak thuai ro u alo ti khum hrep maya tlangwal ho chu ril run na tak chungin an chuak le ta hna hna hloma an lalpa in ati dana chuan an ril ru ana in an lung a oi bik chi lova zolbu ka kalin wal upa te kianga chuan an lom lo thu soin an zual ko tangot mayani an thian te chunga an lalpa thil ti dan chuan tlangwal dang te thin atirim chhozela tlangwal ho zong zong chu koi kom thin ang thapin anin thurual ta thup mai le wal upa te la chu tlangwal ho lama an tang tlat bok sia chuta meu chuan lalkunga po athin rim zui ngam tabik lova tlangwal ho laka chuan thu pha choi turin a upamin do phunga chu atir tange nge a tlangwal ho po anin beng dai ve thei rama khonpol upa te po in an lalpa chu an zil ve hlak nge nge ani tlangwal ho thin rim chu lal me upo in a hlau ve hle ni turani pol a han tla felta a khothar kai turin anin buat sai ta hloma tho ma lak turatan an khosa thar tur lam nai thei ang ber lam chu lowatan an the a lalle upa te rem ruat na angin mi then khat khothar lowakai masatur an ruat boka chung an mi ruat ta chuan ai du bu kho in mun an lua chu awang chuan ani chung kothar an sa pui ai du bu kan lua pui te chu thian tha soinan ka ai na pha pui an lo ti na chan chu ti chuan ma ni thei ang angin an khothara chuan an in thiar lu ta chur chura in pa ngai an sak thei ma a an omna tur buk te an sa a chu tianga chuan an han khosano no phota lal in tur an samha sabera chu ti rual chuan zol buk lem van lai buk an sanghal boka tlangwal ma ni ina ria chu an tlom ngai zong takania wangin an ria khom na tur chu thil poimo masaber ani ve tlatani kabliana te lampo kha tluang takin zo pui khua chu an han thleng thei ta a lai be te chian dun po in ni thum lai an cham pui nge nge a tin kabliana le chingkungi po an in nei ta thuai nge nge ani lai be le sadliana te chung po in zo pui khol chu bel tlak tak ni in an ria a ti chuan chuaku nga te chung nen in thum ngot mai chu zo pui khua a chuan an pem tange nge a zo pui kholal chuan alo lom hle a an pualin cholui alo bua sei sakhia lani bung som palina atop le ta e kan thon thu te min ngai thak sak tu te zong zong chunga khan kan lom em ema chuti rual chuan kan thon thu te kha like comment le share kha min lo pek sakzel don nia chuti rual chuan kathum vor kha comment na lama aman tu karon soyanga khata khan phone number te min lo pe anga ti chuan net pek kha karon thun don ani